Dula du tak tak ro phwa tu Reverend Dr. L.H. Hosea Dula du tak tak la han du vong vong te khai kan du kan thil du atu akan du ngut ngut he chumo kan nei mai chi na lo ni I thil lu tu zo I vision I dream I thil ma fa zum te kha boina chum bal kan lovin also tak te in do da la tel lovin ma a I do kana adon in chho mai do reng reng si lo chel khotai ani anga mel mamuta atanga nga anin alo mervong vong lai te chuan nang chu beidong lungai rumin ichok don sia ma se dua du tlatu nang ma ne na ngai khan I du thu sam thil du om te chu pe alani ngai do ne don la don tak tak la beng skin han don te khai thil du ne adu tla thau hian an thil du ngut ngut ngai mai chu an nei mai do na lo an soi Android digital khovela thunei takaro rel me kian an Nokia laka ma chian alo tung to an ti chu Google engkim shil thei ni akan chian po hian Yahoo lung atum zolo hunlai om an ti bok take ma se an ni chuan an thil lunga du na om te chu du te akwa tlatin malam an pat puya an ma ni sita dal tu te chu le thalin an makhal rang he ani he ngoi hek la ngoi wang fangin han don non te khai kan ma a ke ma ni ma nge ya hian du tak tak le tak lo via na aron in hunga fe in kan om chi mitin hi kizin kong hi toite ma ni se chen chhatak in sin enchants nge ngai ele beidon vong the chance le ikianga isira mi sang tam beidonga an tlu chuan chu beidon tangi chuan tampo kha zaman mong anga manin aphuar ve ang che a I vision I dream du taka ikwa tak emo iti kha achu puyang che I du tak set nge tak set lo via ini ang I pas don nge I fel don zokle veila ve tak la han ve vong te khai kan thil ve ave kan ve gut he chumo kan nei mai chi na lo ngai te kan thil lung rilin star moi nang po in do na nei me an chi kha hen te he chu tu man anya adu pur mai tur la ni le tar hua po in tu la tlang se hua po in tu mai te swang to adaram chawang ve leng dang chai vitamin an phur chi mit som ve la mit like lo mit reply har ti thu mai maya khan wai fu to te su no pang che zum po ini to bit la phi la du khatro ichwa le so balange leilang ngay tak la han ngay wang fang to te khai ngay gandu atu akan du mut he mo kan ngay mai chi na lo ni zule sa boy ta zalena a moi le spi mang chan lu po hian du na tak churel chuak tu na thau asin boy mo ni ma ni ru do leya I feeling I pathian tak chu ni chuan mo har chuan dik ni I ngai rawang so bo so chung chai la du na tak I nei chuan si lo chuan I la yam tam chung si in I tar chak hia le to le si a en tu wani thi bo wani in na turin tlan chuak an mo ang che khir tak la han khir bang te I
manam huni khen kan tu adu akan tu mun he chumo kan khen mai chi aloni khen san chui tu tak me mo ani chuan extra mile bela tai mala inzir bel bela khen sang mayam skills tu eng mai tur hi ve mun deute ata siam na online course te bo la vela AI man ro thar alo chuan sensi nang chu milui anati thwai don che Facebook hian athan moya Instagram le WhatsApp wang ko in intilian no sel chuan tarchian apum pelbi hau lawang nang po hi in ngai to chiang deute in ti changkan ve em na social media bo primitive media an ni le to hi mason hi dula du khla du tak tak se ram che atu nan iduang u idu tak takang o van le rong bol hi idu tlatang